ama sai ka channel lo thin tu ten za vai chu alom thu ka soya thun tum chu Khumtea Tochhawng YouTube channel Buanga te ho video te kan lo riat the na min chop chu sak tu hian eng zat chiang Hlawh ve ti ka request sa tam khop maya kan lo en ho don ani tu na hian in subscriber hi singli le sang ruk nei in viewer hi million som le pakhat nei me kan chu ti chuan in eng zat chiang Hlawh ti kan lo en ho nga thla khata hian in dollar zali le pani Hlawh Thla mai le dollar sang ruk le zali in kar Hlawh ni om zia chu zali le pani hi a che thayang bara Hlawh angani ta ni chu tiang an chu chon in cheng singa India singang vel hi la lu dreng angani a amar chu kan soi pho thin YouTube Hlawh hi danglam thei reng ani a video kan da thadan te viewer kan mu thadan zir hian danglam thei reng ani kum khata chuan in la lut nem khop mai noi som chung la don a chu ta ni a chu ti rol chuan in viewer nei thada en tu nei that chuan in dol cheng singai pon Hlawh tam the ni a chu ti rol chuan in viewer nei that lawa en tu nei that lo chuan in cheng sing khat lek po Hlawh thei tho ni chu thil kal phung ani a video reng reng hinga tinge Hlawh hi mu mal thei lo ni sarkar thokanga fix pay hiom ve lawa kan video en tu anei dai da na zir tele kan video da tam da na zir tele kan active da na zir hianin kan loi danglam vek the ni ti ka to bera chuan kan hria da thain ka hria ni